Chhehchhawl nula bung thumna phur thut chuan bung lehna kan chhiar tel ang. Thlasik a ral tep tawh a, kan kawmthlang nim pawta hnah te leh thingkung dang thenkhat te chu an hna tla kawlh vek tawh a. Kan chhak school tlang atanga hmawng hnah rawn tla ṭil er er thin chu ka ning thin hle a. An school hian kin phal bawk si lo. Hnawmhnawk min siam reng mai a ni. Lehkha zir hma hian kawng sir vela hmawng hnah ro chu ka phiat thin a, nikhat chu U Hriata class kal lo chuan min lo phiahpui ve tur tur a, kan infiamin kan inchheih dun zar zar a. Ninawm e, khing hmawng kung te khi a len tak tak hmain kit mai se, nakinah an kil a ngai dawn tho tho ka ti hlak hlak a. U Hriata chuan a mawi em khi a rawn tih chuan rang zet hian khitiang thing ro a nih tawh ber khi A hnah ṭhil ringawt pawh khi ka hne, tin ka chhang vat a. Aw Hriata chuan, Ṭhal a nia, heng hnah hlui te hi an ṭil zo anga, nakinah hnah thar, a nghet zawk an rawn chawr no leng a, an rawn tla mai mai tawh dawn hleinem. A la mawi dawn chauh, tiin kan chhaka hmawng kung tuai chu kan en a. School naupang chun lo in um ziai ziai bawk a. Kan kawm chhak kawngpui phiah hi chu Nurini nen hian kan hna ni mai. Midang chuan an phiat hman ṭhin lo va. Kei aiin Norinin a ngaithei lo zawk. Nia, a phiat ngun zawk miau va. Mahse, khua lum tak tak hi chuan amah ber hi he school ah hian han chhoin he thingkung hnuaiah hian kuhva ei sen suah suahin an cook te nen min rel thin. A nuam ti ber berah chang leh tho zel. Kan Norini hi chu hriatthiam hi har ve em. Nia, a mawi thin alawm. Mahse, anmahni school te hian rawn phiat ve se ka ti leh kher a. Aw, chhehchhawl hna a tih chuan ka tum bar bar a. Ka ti tau. U Hriata chu be zui miah lovin hmun ka phiat zui mawlh mawlh. Min rawn fiam zuk zuk a, kei chuan i ninawm tiin ka ngaihsak duh miah lo. U Hriata chuan zawi te hian, Kei chu bialnu ka neih chuan chhehchhawl ka nei ang, an sual ngai lo tiin a phun sep a. Ka nui var var. Chumi ni atang chuan chhehchhawl nih chu ka zahpui tawh ngai lova, ka ngaisang thar tlat. Hun a kal ve zel a, kan exam ni lo thleng a, ka huphurh ang reng hle. Mahse u Hriata chuan zam lo tur leh keimah a tha thei ang ber chhuah turin min fuih a, duhsakna min hlan bawk. Chuvang chuan phur takin exam chu ka hmachhawn. Tichuan ni liam a, kan exam pawh kan ti chho ve zel a, gap tam lutuk hian min ti chau zawk. Kei chu exam zung zung ila, zo vat vat ila ka ti. Lehkha zir boruak hi ka hne tlat. Ka phak tawkah ka ti tha ve viau chuan ka hria, ka nu leh ka u lain min duat si. Chhehchhawl life kha Lal fanu life ah ka inthlak thut a ni ber a, keimah zawk hian ka zo lo lek lek a ni. U Hriata leh Christy leh school a ka thiannu Ramrami leh chawl lova min hmangaihtu Bena te nen chuan kan inbia ni mai a. Bena hi zawng a ngaihna awm thlawt lo. Min duh ve em a ni. Amah lah hi a inla pa ve bawk sia. Mahse mi hi kher ve em em zel bawk si. Ka duh loh thu chu tlang deuh chuan ka hrilh tawh a, mahse ka lo nghak ang che min ti tlat. Umm, ni mai mai teh se, ka ti ve ta ringawt a nih kha. Kan exam zawh dawn zan a ni a, subject khat chiah exam tur kan nei tawh. U Hriata chuan bialnu nei tih chu mi ka atang ka hre ta hlawl mai. Ramrami hnen atangin a ni. Ka down rawih a, lehkha pawh ka zir thei lo. U Hriata chuan, Exam zawh chuan ei tur tui tawk ka treat ang che, tih message min rawn thawn a, I duh leh i bialnu i treat dawn nia, ka lo ti hmak. Tunge bialnu ka nei ti tin min rawn reply leh, kei chuan sawi kher a ngai lo, tumah ka be paih lo ka tih chuan i thik a ni maw tiin min rawn reply ve leh nghal. Thik mai mai lo, ka mood a fuh lo hrim hrim, lehkha pawh ka zir paih lo ka ti a, U Hriata chuan tak tak a kan senior a nia, hmeltha ka tih deuh mai a nia, min rawn bem ve hlawl a. An chhuah kum tawh tur te ania, kan chhang ve ringawt mawle tiin inthlahrun hmel deuh chuan min rawn reply leh a. Anih chu tih chauhin ka reply. U Hriata chuan eng pawh ni se lehkha zir tha la, thil dang ngaihtuah suh, kan inbe leh dawn nia tiin message a hnut chhiah leh. Enga tinge ka lo thinrim ve ringawt? U Hriata tan khan a ho ngawt ang, a nau pakhat a ngaihzawng nei avang maiin ka lo thinrim ve ni mai a, engteh ual a ngai awm si lo. Ka duh thui ka hrilh ve tawp mai dawn emaw ni? A, a chi loh lutuk. Dam chhungin min biak duh tawh lo phang. U Hriata chu ka hel ru deuh zel tawh a, ani chuan engmah hrethiam chuang lo aniang. A hma ang thoin min la be tha reng a, kei chuan kan inpawh hma ang khan awm leh zawk se ka ti tawh zawk a. A chhan chu ka duh vang reng ni lovin ka duh a, ka duh vang ngawtin ka duh lo thei tawh si lo. Beiseina vawikhat mah min la siam lo na, ka beisei tlat lui si ni. Tichuan, keimah zawkin hlat ka tum tawh miau avang chuan U Hriata pawh chuan min rawn be reng ta lem lo. Exam chu kan zo a, thawven khat chuan ka thawveng ve huai a. Mahse ka ngaihtuah nai rawh, U Hriata a awm reng a, nitin ka hmu a, chuti maiin ka duhna chu bo ngawt thei lo a ni. Exam kan zo a, school kan chawl a. Ka hna ngai chu nghetin ka zawm leh ta. Zing khat chu kan kawmthlangah dar a rawn ri leh teng teng a, exam lai chu ni se ka tho lo lui leh mai tur hi nia. Mahse tunah chuan ka hna a ni tih ka chiang si. Peih lo tak chuan ka tho chhuak a, ṭawih thei paih ni nia. Kan bawlhhlawh dah chu rim chhe deuh tawh leh nghal. Zingkar boruak thiang lo tak ka dawng a ni ber mai. He ka hna hi ka hne tak zet. Keimah ro ro a ka rilru hah ve lai a ni bawk nen. Mood hi dik thei reng reng lo. Inah pawh chuan ka tum deuh bar bar reng a, enge ka thin chhiat chhan em em pawh chu ka hre chuang lo. U Mami chuan, Nui, tunlai awm dan hi dik lo. Ho te te a i vin vak reng a, duain ka nu pawh i hnial nasa. I awm dan hi tun hma ang lo tlat tih pah chuan chaw chu ei a, hna kal turin a insiam zawm nghal zat a. Tun hmain chutiang chuan min la zilh ngai lo va, nia, hetiang a zilh ngai hian ka awm ngai lo bawk. Phun ve bawk thin mai la, ka nu hian aw ka vin a, vawi hnih khat min chhan tawh chuan ka ngawi mai a, a ngai angin ka awm zawm leh mai thei thin kha nia. Mahse tunah chuan an vin chuan an ni aiin ka vin a, ka ti tau hmak hmak zel. Ka awm dan chu ka inthiam lo ve reng. U Mami pawh chuan a hma ang em em khan min fiam zui tawh lo. A office kal tur chuan nui pawnah lo chhuak lawk teh min ti a. Peih lo ru deuh chuan ka zui chhuak a, ka u chuan ka nu hriat lo turin min zilh siam siam a, tunlai i nungchang i thlak lutuk hi in enfiah teh. I tum bur reng a, biak i hrawm em em reng a. Ka nu lai vin let khar khar zel si. Kha, tih pahin chengza chu min pe a. Min hauh avangin ka hlawh min bonus aniang. A hmain ka chhun thil eina tur sawmnga ai tam min pe ngai lo. Ka lawm ru hle. Min tibuai pahin min hau paih ber ni mahse min hmangaih te hi ka hria a ni. Zan khat chu ka nu bazar atanga rawn haw tlai avangin chaw kan ei tlai hle a. Zanriah dar riat velah kan ei thei chauh a. Thleng sil ka paih lo ru hle nghe nghe a. Mahse tukin lama u Mami min zilhna khan ka awm a ti nuam lo deuh a. Inthlahrung ru tak phun miah lovin thleng chu ka sil a. Ka thleng sil lai chuan Nurini rawn lutin a rawn titi leh buah buah a, kuhva a isen suah reng mai bawk si. Hmuh hi hahdam lo ve ngawt mai. Tu emaw ber a rawn rel leh ngei ka ring a, ka ngaithla paih lo lawk. Kan colony hian kan hre chiang a, mi a rel kual vak zel a, a rukin kan inhrilh vekin ka hria. Mi a rel leh chuan lo ngaihthlak sak tawp ila fuh ber tiin an inhrilh a, ka nu pawh chuan a lo um liam vel mai mai a. Kan parda zar a var bawk si. Hnung lam hawi te chuan a tawng leh zuk zuk a, a tawng per ang tih ka hlau ru hle. Thleng sil pah chuan ka va mit mai zeuh reng a, U Mami chuan ka thil hlauhthawn chu a hria aniang, min rawn enin a nui suk a. Ka nu chuan, Lalnu, I nurin hi thingpui han siam teh a rawn ti lar lar a. Ninawm, thingpui hi heh sia. A thingpui beisei rawn leng a ni tih ka hre sa reng a ni. Kurtei kan neih lai a nia, thingtlang lam atangin aa pu ten min rawn thawn a. A hre fuh lak lo a, chawi kham thingpui hang in hi a rawn nei ta zia. Kan kurtei hi zo vat vat se ka ti nia. Ka nu lah hian a rawn leng a piang hnenah kurtei kan nei sin, thingpui in in duh em? Ka pa te siam a nia a lo ti zut zut ang a. Inleng te ho lah hian, E, i pa te siam a nih chuan han in ila an lo ti sam et ang a. An ti zawh rual rual chuan Lalnu an rawn ti leng a. Bawng hnute awm lo se, i umami pawisa va dil la, han lei rawh min ti leng a. Chung zawng zawng chu Nurini thingpui tur ka siam rual chuan ka ngaihtuah chhuak vek. Thingpui chu ka chawi phei a, Nurini chu lo nui varin, Nute hi chu fel a nia, kan colony ah hi chuan a fel ber mai. Lal Christy ve khi chu a ti leh nghal, ka ngaithla peih lo. Mahnia Lal Christy bulah nui ve khu chu a che pawlawh lutuk min lo tia, ka hre leh vek. Lo tawng khalh vatin, Nurin, kha sa vak lo ania, in nghal rawh ka ti a. Ka thiannu relna chu ka ngaithla paih ngang lo a ni. A thingpui in tur chuan a kam sira kuhva kai chu han tuai puat a, kan parda ah chuan a hru nih chu. Ui, Nurin kuhva in a seni ti kai ka tih chuan ka nu chuan, A, heng te mai mai kan su leh mai dawn alawm a ti a. Kal tau nghawng nghawng pah chuan kan su dawn a nia, in su ngai lo, keimah bakin ka su ngai lo tih pahin tui hmun lam chu ka pan a, thleng ka sil sawk sawk. Nurini ber lah chu hre zui ang pawhin a awm lo. Kurtai nen chuan thingpui chu inin hrawk bawk pial ralh ralh khawpin a lem leh khawlh khawlh leh nghal. Ka ngei lutuk chuan vawi khat ka va melh leh hrawk a, en pawh min la en lo zui. U Mami chuan ka awm dan chu lo hrethiam aniang. A thut hmun atang chuan min lo nuih vur vur leh nghal a. Rei tawk tak an titi mawlh mawlh hnu chuan kei pawhin ka sil zo ve tep a, ka zai rat rat a. Chu lai tak chuan ka dar a rawn ben thuk pahin Nurini chuan kha aw nu bawi tih pahin no chu ti tha in ti takin a rawn seng thlap a, sil tur a rawn dah belh zui. He, tia nui lui sukin ka sil chhunzawm a, a chhuak chu ka thawl huai mai. Ka awmawl tawh bawk a, room ah chuan inkalh hnanin zai ka ngaithla mai mai a, ka rilruah u hriat ang ngawt chu awm a, kan inbiak lohna pawh ni tam a liam tawh a, ka ngai ve deuh tak zet. Mahse, Ka biak chuan ka na leh mai mai. Chuvang chuan biak zawm ka tum tawh lo. Dar 11 vel chuan ka phone chu rawn nghawr dar dar a. Number lawng a ni. Mahse tu number nge ni tih chu ka chiang kher mai. Hreh leh phur ru tak chuan ka chhang a, U Hriata chuan muang ban charh hian, Laldinkim, engvangin nge ka number i delete a? Min huai em ni? a rawn ti ban charh a. U Hriat, i tawng dan a vawn dik lo, i rui ami? ka ti nghal vat. U Hriata chuan rawn tawng leh vatin, Kan class kan picnic a, beer ka in ve vak alawm le, haw pawh ka haw peih lo, school kawtah khan ka awm, lo chho teh, a ti a. Engvang ngawtin nge ka rawn chho ang? Tun ang zan rei tawhah i duh duai koh chhuah tur ka ni em? ka ti leh kher a. Mahse ka hriat loh karin khum atang ka lo chhuak a, chapal ka lo bun fel der tawh. Muang fan raih hian, Eu hriatan rawn kal rawh, a tih chuan, Rawn kal la ni mai. Minute sawm hmain rawn thleng ang che, tih leh phone dah chu rual nghal. Enge ka ngaihtuah pawh ka hre lo. Kawngkhar chu hawngin ka kal nghal tawp. A, min van ngai nep dawn tak. A lakah ka lungawi lo va, a bialnu ka thik a ni tih pawh hi hrethiam bawk si lo. School zawl chu ka han thleng a, inkhel ho luh rukna thin an hungna awng laiah chuan vak lut hrut hrutin U Hriata chu ka va hmu nghal mai a, a lo bu lak lak a, rang takin ka pan phei nghal. A darah chuan ka va beng a, ani lah chu ring deuh hian a lo irh pawp a, nui sukin, Irh hian a nuam lutuk tih pah chuan Kingfisher cane khat chu rawn keng lang. I duh ve em? a rawn ti. Kei lah chuan engmah ngaihtuah lem lo chuan ka ban ve ringawt. Ka han hawng chu rawn phuan chhuak teuh a, U Hriata chuan i va han hawng zei lo tak tih pah chuan a rawn la leh a, engtin tin emaw tia a phuan chu reh ve mai a, I vawi khat in nan i lo tawp mai ka tih chuan a nui ve suk a, ve zeuh zeuh e, beer bik hi chu a ti mai a, kei chuan zuin ngai lo turah ka lo ngai che a ka tih chuan ka in ngai reng hleinem, beer a nih kha a tih chuan rang zetin beer pawh zu tho alawm ka ti ve nghal vat. A bag chu ka zen ruk ruk a, cigarette a rawn phawrh chhuak mai zial a la zu zui. He pai ka lo hre chiang lo hle mai. Kuhva ei ve zeuh zeuh tih chu ka hria, mai zial a zuk ngai pawh ka hre lo reng reng. Ka en reng a, Hmeltha min va ti awm vung vung ve a tih chuan ka harh chhuak zuk. I van mak reuh, mai zial te zui lo ka tih chuan nui sakin, Eng nge maw ka mak vak na le? In mai mai teh a ti ve mai a, kei chuan ka in deuh pup. Tui ka ti lo lutuk chu ka ner deuh sawk a, U Hriata chuan kha mai zial zu rawh a tih chuan ka zu ve mai. Thu teh a ti a, ngawi reng chuan ka thu ve leh mai bawk a. Beer chu ka in ka in hnu chuan ka in thei ta phian a. U Hriata ang chiah chuan ka irh ve deuh pup a, lai ru tak chuan ka va en a, min lo nuih. U Hriata chuan engati nge ka number i delete a a tih chuan sawi tur ka hre lo. Ka ngawi reng a, Min ngaih em ni? I pawisawi ka nei em ni? a tih leh chuan beer chu ka in zo vek. Min en duh hle. Meizial chu tan leh turin ka ti a, a tan ve leh nghal mai bawk a. Ka in ngai lo bawk a, ka rui nghal bur mai. U Hriata kawh sawk pah chuan, Bialnu ka nei lo i tia, i lo nei reng a. I zak lo mi? Meizial chuk pah chuan ka ti a. U Hriata chuan, Chuvang chuan maw ka number i delete? Enge ka bialnu hei chu i huat em em? a rawn ti ve leh. Hei chiah hi ka nei tawh nia tiin beer pakhat chu rawn phur leh a. Hawng rawh, Lalhriatpui ka tih chuan a hawng a nui suk a. I rui lutuk ange a rawn ti, amah pawh chu rui tih ka hria. A in control hle a, kei chuan sawi rawh i bialnu chu enge kei aia that bikna ka ti leh a. Nang aina tha ka ti em ni Laldinkim a ti ban deuh char a. Kei chuan chuti si enga tinge min ngaihzawn mai loh. Pawl sawm ka ni tang ka star tawh che a, i hre reng. Kum thum a tling tep tawh. Min ngaihsak ve ta che, tin ka vin vak. Aw Hriata chuan, A ni maw? Ka hre reng reng hleinem. Christy nen in infiamna vel mai mai turah ka ngai lawm, a tih chuan a chal a kawh sawk pahin, I hre reng nang, i cut em alawm. I bialnu ka thik tih pawh i hre lo, ka tih leh chuan, I thik maw? a rawn ti leh. I a e mai a, lehkha zirah bakin engah mai lak tlak loh. U Hriat tluai nih hi. Ka tih khum leh sak a, a beer in lai chu chhuh sakin ka in leh. U Hriata chuan, Kan inthen alawm, department hrana mi nen min lo kawp a, thawk lak khalh pah chuan a ti a, kei chu ka meng fiah deuh nghal kawk a. Chuvang chu em ni heng te hi i in? ka ti leh a. Ni e, min hnem turin nang pawh i ka kauh chho che lawm, a tih chuan ka khawngaih ve hle. Mahse, ka ni chuai tawh a, ka ngaihtuahna a fim tawh lo. U Hriat, i bialnu rual ka ni ngang lo em ni? tiin ka mittui parol kiang a. U Hriata chuan ka mittui chu min hruk sakin, Ni teh reng mai, i hmel tha ka ti lutuk alawm, tih pah chuan ngai takah min rawn en a. Kei chu ka zak tawh lo. Ka mit ka chhing a, min lo kiss teh ka ti. U Hriata chuan ka hmuiah chuan a rawn fawp zeuh a, Umm, i van zei lo tak tih pah chuan duhthawh deuhin ka fawp. Ka kal tirh khan hetiang hian ka awm ang tih ka ring lo reng reng. Rui vang ni mahse ka lawm veng veng. Mahse naktukah ka zak dawn tih ka hria. U Hriata chuan min kuahin kan titi mawlh mawlh a, a number chu min save that sak leh a, zan a rei tawh em avang chuan ka haw thla a, kan pei dun deuh chhuih chhuih a, kei phei chu ka vir muai muaiin ka hria, kan colony kan thleng a, Nurini kan hmu. Kan han bi ru leh te te a, Nurini luh hnu chuan U Hriata chuan min hmu ang tih va hlauhawm ve le a ti sup a, kei pawh chuan a dik chiah, min hmu se chu kan colony news kan luah leh nghal a ni mai tiin ka nui ve suk a, tichuan hung chhungah chuan kan lut a, U Hriata chuan ka kut a vuan a, ka rui a reh deuh tawh a, ka khur deuh dar dar tawh, ka chalah min fawp zeuhin a nih lut rawh le, tunah chuan U Hriata bial nui ni tawh a nia tiin a nui ve sak, ka lu ka bu nghauh a, Tichuan, kan in ve ve pan chuan kan kal a. In ka hawng ri thak a, ka lut ru den den a, U Mami choka a lo awm reng chu niin light a rawn on thut a, ka phu nasa lutuk, ka thlarau a thlawk chhuak tep a ni. Oi, ka ti nghal thut a, U Mami chuan lo kal teh, Laldinkim. Tun ang zan reiah khawiah nge kal? a tih chuan ka zam lutuk, dawt sawi thiam lo tawh sa nak a lai a, dan hremi hma dawt sawi chu ka hu phur tak zet a ni. U Mami lah chuan a kut a hnung suih a, min melh kal reng a, Lo kal hnai teh a tih chuan hreh deuhin ka pan hnai a, U Mami chuan a hnar a rawn len sat sat a, Engmah hre lo a niang, min hnim lo hlauh, khawiah nge kal? a tih leh chuan Khitah Christy te inah ka kal a ka tih chuan Dawt sawi suh tiin min kawk leh sawk. Dawt ka sawi lo ka ti leh che chu i hmel atang zawng zawng khan a hriat vek. Min melh ngam lo va, i kut kha i khar melh melh a, i aw khur bawk a. Zan dangah Christy te inah tlai tak tak thleng i leng. Khatiang khan i khur ngai lo a tih chuan aw zan dangah min zawt ngai hleinem ka ti ve leh. Umm a rawn ti leh a, ka hlauh ang ngeiin min rawn hnim ta. I va han zak lo zuiin a lo a tih chuan ai Cherry nia ka ti nghal vat. I ek Cherry nih chu, Cherry ka ingun lutuk, khatiang rim a ni ngai lo tih pah chuan min ben a chak hle tih hriat takin a kut chu hum a, a pharh leh thin. Mahse thinrim viau mahse kut min thlak chu ka ring lo sa. U Mami hi Hmeichhe insum thei tak a nia, rilru fim taka ngaihtuah thin mi ni tih ka chiang. A hna vang te pawh hi niang, thinrim rik phatna tur hunah pawh hian rilru fim takin thil a ngaihtuah thin. Mahse, a mitmeng chu ka lakah hetiang em em hian ka hriat theih chinah a la thinrim ngai lo. Kei chuan zawi sup hian beer a nia ka tih chuan i va han zak lo tak em tiin a check tlak tlak a, a insum thei dawn lo tih hria niang, va mu phawt teh a ti nghal. Ka thaw halh a, naktuk erawh ka hu phurh hle. U Hriata message a lo awm a, I mu tawh em? tih a ni. Ka reply nghal vat. Mu lo, U Mamin min hau zo chiah a lo la meng a ka tih chuan, Sorry lutuk tiin min reply. Kei chuan, Pawi lo, naktukah ka tlawn ang a, min ngaidam leh mai ang. U Mami tlawn te chu ka thiam zawng tak alawm tiin type pah chuan thil thleng kha ka ngaihtuah let a, ka nui leh sak thin. U Hriata chuan, I room tukverh hawng teh, a tih chuan, Enge? tiin ka reply leh vat a. Ka rawn en duh che, tiin min rawn text leh nghal. Min hmu phak dawn em ni? ka tih leh chuan, Phak e, nang pawhin ka varanda chhuak min en ziah kha, enge ka en phak loh bik ang che tih chuan ka zak ru lutuk. I hre reng elaw? ka ti nghal vat. Hria e, mahse i hawk dak vel mai mai turah ka ngai a, ka hre lo der tawp zel, a tih chuan, I mawl em alawm, engmai hrethiam ngai hleinem tih pah chuan tukverh chu ka hawng a. Ka room tukverh zawn varanda tawi te awmah chuan chhuakin ka towel zar lai chu ka seng nghal a. U Hriata chu varanda te ah chuan a rawn chhuak ve bawk a, rawn kun hniamin a rawn dak a, Hey, a rawn ti su su. Kei chuan, Chhungten har ange, U Mami pawh la muhil lo ang, tiin ka chhang. A ho lutuk, a rawn ti zawi sup a. Kei chuan, WhatsApp ah text in, Mu tawh rawh, ka han ti a. U Hriata chuan, Ka la inkham lo che lawm. Tun hma khan tiang em em hian i hmel tha tih ka hre ngai lo reng reng, tiin a rawn text. Umm, i over, i ruih vang a nih kha, ka tih chuan, Ni lo e, thla khi en teh, tih chiah hi rawn thawn. Thla te tan tir eng te set set chu ka en a. Enge? tiin ka reply leh. I rawn chhuah hma kha chuan a bial pawp a, i rawn chhuak a khi a rawn eng ve set set ngam chauh a nia, a tih chuan ka nui suk a. I inla zei, ka ten zawng tak, tiin ka reply leh. Ka rawn uai thla dawn, a tih chuan, A chi loh lutuk i chho thei tawh lo ang, ka ti leh nghal vat. Ka riak mai ang, a tih leh chuan, No way, tiin ka nui suk a. Ka hawi chho va, Ka lut dawn, nang pawh lut rawh, ka ti sap a. Awle, naktuk bawlhhlawh paih ni ni em? a ti sur sur. Aw, tih pah chuan ka nui suk a. Inhmuang aw, rawn ti leh sur surin, Awle, tiin ka lut a, tukverh chu ka khar zui nghal a. U Hriata pawh chu lut ve nghal a niang, a tukverh ri khep ri ka hria. A tuk khawvar nghakhlel leh U Mami hauh huphurh ru tak chung chuan mut zai ka rel ve ta ni. A tuk khaw lo vara rawih theih lo paih ni ni. Dar a ri tleng tleng a, chu dar chu tute emaw ten an inneih dar ri an nghakhlel ang mai hian kei pawh hian ka nghakhlel a. Zing danga dar rin in awm thin kha hemi zing kher kher hi chuan dar ri hlimawm ber a ni hial ang. A ri beng ver leh min ti thinrim hlur thin tu, min rawn inhrosak khum thin nia ka hriat kha tunah chuan ka beng bula rawn nui a, an rawn hlim thawm ang maiin ngaihthlak a nuam a, tunlai rimawi chhuak thar thenkhat ai chuan a ngaihnawm ka ti daih zawk mai. Phur takin ka tho a, hmai phih thuak thuakin pawna bawlhhlawh kan dahkhawm chu ka la sawk sawk a, ka chhuak chho nghal. U Hriata chuan tarmit vawiin garbage bag khaiin a rawn chhuak ve a, ka tan chuan heng bawlhhlawh te rose par tluk hial a mawi a ni. U Hriata ken a nih vang te pawh niang. Ka thil ken lai chu min khaipuiin a nui suk a, kei pawhin ka nuih let ve a, kan hlim dun a ni tih chu tu hrilh leh sawi mah ngai hran lo. Keini pawh kan inhrilh tawn kher a ngai lo, kan in en pa kan mitmeng chuan a sawi chiang viau awm e. Nitin hi bawlhhlawh paih ni ni se, U Hriata nen kal dun zel a, bawlhhlawh paih hi tiang em em hian a lo romantic thei ni maw? Kan zuk thleng thla a, U Kima chuan, Tun tum chu tumah motor um ngai in awm dawn lo nih hmel, tiin min rawn nuih leh tawh. Ka melh vak a, Kimchhia, ka um khat khat nen, ka tih chuan U Hriata chuan min melh zuk, Enge awmzia? a tih chuan, A ho lutuk tih ringawtin ka chhang. Ka sawi tawh kha, bawlhhlawh paih motor khalhtute hian min nel vek a, A bikin U Kima hian min nel fal bik. Mite hi kher ru phian a, a fiam hi chu huat pawh ka haw lem lo. Ka tlai deuh tum hian min tlansan ter thin a, kei lah hi hlauthawng hma chi ka ni bawk nen. Au pahin ka um leh zuk thin a, min fiam tih hi ka ngaihtuah hman lo zia leh nghal. Ka hriat thiam dan chuan U Kima hian naupang lawm hian min lawm ni berin ka hria. Ka biang piai leh zuk te hi hrat a, kei pawh hian min fiamtu zingah ka hnial let bawng bawng ngam awm chhun a ni hial ang. U Hriata chuan bawlhhlawh chu min hlan sak a, ka lo en leh vung vung tawh. Ama bawlhhlawh hlang leh tur a rawn kun pah chuan Zawite hian hetia min en reng te chuan ka zak mai dawn asin a rawn ti sup a, ka hawi let zawk. Ninawm, hepa hi mit pali nei aniang. Motor chu tlan a, keini pawh kan inzui chho hnek hnek a. U Hriata chuan muang chang hian ka kut chu a rawn vuan a, kei pawhin ka lo vuan let ve. Kan inkai chho hnak hnak a, kan inbe tam lem lo. Mahse kan thinlung a inhmu a, hmangaihna hi sawi vak leh sawi teuh lam a ni lova, thinlung a inhmuh tawn hi pawimawh ber zawk a ni. Nia, U Hriata hi ka thinlung hmutu ni miau a. Chu zing kar ni rawn chhuak chu, chu mini tan liau liau a siam tun uluk taka siam thar ni awm takin tun hma ni rawn chhuak tawh zawng zawng aiin a mawi zawk emaw tih mai turin chu ni chu mawi a nia. Nui, engtin nge result a chhuah dawn a tih chuan ka hre lo, ka ti ringawt. Maw? In result chhuah hun tur i hre lo maw? A hnai leh tawh ni lawm ni? a ti leh sup a, ka hre reng sia, min zawt thut tak a ham hai a ni. Ngaihtuah chiang leh vatin, April thla tawp emaw May thla tir emaw vel a niin ka hria, ka tih chuan, Chumi hma zawng leh admission i tih hma chu in chawl char char dawn tihna a nia, thil dang tih te i tum em? a tih chuan, Tum lem lo ve, tiin ka chhang a. In kan thleng tep, he step hi engvanga tawi thut nge maw nih le? Zing dangah kal chhung a rei ka tih theih tehlul nen vawiin chu kan thleng zung zung ni mai hian ka hria. U Hriata chuan, Anih chuan group kha en em? a ti zawi sup a, En lo, englam nge tiin ka chhang vat. Ko ruatin pasal nei dawn a, keini pawh MZU sport lai ni dawn a, i nu pawh kal dawn a, i u mami pawh khan a tum ve a, mahse ani kha chu la chiang lo va, thingtlangah pasal nei dawn a, a tih chuan U Ruati chu van lawmpui awm. U Mami a senior ber tawh dawn nih chu tiin ka nui suk a. U Hriata chuan eng lo a nia, ka pu te khua kha nia, lo kal ve la ka tia, a nuam phian an ti sin. Kei chuan a ni maw, khawi khua nge ka ti leh a, Kawrte Thawveng khua mi nia, khawthlang lam i hre ngai lo mai thei a tih chuan kei chuan rang zet hian ka hre lutuk, hmelhriat ka nei nual alawm, kan school ah pawn awm ka ti nghal vat a. Inhung chhung kan thleng dawn a, kan kut chu inthlah tawnin U Hriata chuan i chhungte kiangah lo sawi rawh aw a ti a, aw le tiin kan inthlah leh rih a. Khati zawng kha bung thumna a ni a, bung lena chhiar chhunzawm rih lo mai ang. Lo ngaithlatu zawng zawng te chungah ka lawm a tin May ni 25 hi ka birthday a ni a, chumi hma 20k tling hman tur chuanin tun tum chu theih patawpin i han share ve chhin teh ang. A lo ngaithla, a lo ngaithla chhun ang ang te khan theihtawp i han chhuah ho teh ang u. Ka thawnthu ziah te in lo ngaihthlak tawh na zawng zawng ah lawmthu ka sawi mawlh mawlh a. Tin, fur lai a nia, ruah hi sur leh thut thin a, a huphurh awm ngang mai a thingtlang atang chuanin current hian ruah hmi hlek pawh hi a ngam ngang si lo a. Current en lai chuhin han ti dawn ila, kawmthlang lawkah hian tuikhua a awm a, zan lamah lah hianin record hleih theih loh hian u chang leh u tawk velin han hram vak vak mai a. Chhunah a lum leh em em se ka rin a that chuan a uap churh mai a room hi chutiang karah chuan kan record a hun hi a khai engpawh ni se min lo ngaihthlak sak zel teh u like a subscribe.